Tuntruma kan ron ti chwa tur hi Turkey Syrian mu nam tak mai Camdaki Kiz ti kha ania Nula fel le nunnem Nalan yu chu pon lama changa alandan mai chuan Nula nun nuam le om tak angin lang mahse anu nukol shong zat nuaya chuan anun azalen lo hle nukhir zat chuan fear taka a en kol seilen afanu hi ngaihzawng nei theilo turin khuahkhirh tum ngial mahse khuanu duandan lakata aveng seng bik lova Turkey rama pahaw sa perda zinga mi Sedat anen intongin inne hialan tin tuata mahse apasale achung te po hi mi zedang lam tak nei chung kwa anlo ni ve tho mai anu chuan pian ti nal na tur corset to tak mai chu ni tin hak lui tir thina thok po tho tha thei lovin anung te chu duk khle thwa mahse asui na shrui mor chu khoi danglam ani lo nan le sil nan no al in a hliaw nan mak zel mai si Nalani chu ama in bol po phal sangai lovin an ompui te a bol tir kher nuwa aki korte po chu achum tir thlapa hei hi du tok mai lovin aki korte chu kuta an khoi phal lovin UV light noya kherati ro tir ta thina ni heng zong zong hi anu hian nalanin piannal tak anei theinan ati anilawa mishing khirve shim shim nei in afanu hi a control na noya adu dan thlapin in vongse adu wangania thi anei nuwa pe chuan athiang hlimna chu thei pato pawon pui tumin mi pa in an khoi hlek po aphal lawani anu hian ithiang hlimna hi khovela thil hlup berani tia shilin mi pa in an khoi chiat to chuan enga man ngai to lawang che atia nalani hian korsa tha khi a phel thiang lo ti asian ma sak ber ni chuan anu hna engtin nge ka zuna cho in ka ti ang ti in zota anu chuan tui in lovin omni leng mai ro ti na lo chang makani skula chuan nalanin class zong zonga a hu phur ber chu PE ania a course thak nen chuan taksa soi zoi chu soilo thut mai mai po har sa em mai sia a chanu chuan PE class a hu phur na chana zo chuan athil hak chu mu tirin a chanu po chuan makat ti kher mai adu angin a cha thei do no ti sha in anu shat lo thei ang ber tur chuan an phel ta topa mahse exar alalai chu anu chuan alo muru reng mai si a pharpa adul alan chuan anu chuan a corset chu a phel ti a shethiam ta thin ur takawa panin mi mu lai chuan a tham nok nuka akara chuan shruai phein a thua oi lo wang chuan a fanu chu a soi sa ta shapani an zirtir tu tele zirlai de chuan lo thlir chupin mak an ti khop maya mahse nalani nu chu azam che e lo anu chuan midang ishil emo ilo phelle chuan ke ma hi ka in ti hlumang atia nalani hlawlut tuk chuan voi khat ma corset chu phel to lo tura in tiam ta ni nalani chu a in bol zu apyang chuan anu chuan ari zonga endi khap zela dikhat chu keji somnga le pathuma gram thumin ari bel thlat mai gram thum lek po chu anu chuan she thiam lovin an skula cold drinks a in ruwa anga ya mahse nalani tui halut tuk chuan a in bol pa in tui alo in ru thin zo kani Nalani chu tuk chuan ei tur chuan anu le patikia nga thuvia mahse anu chuan nidang angbokin akham khop chu a ei tir lo chiang kher mai chuta chapa gram thum leka ari bela wang chuan tomato le fangma chu eya phaltari a apa chuan lo khonga in artui phel chu pek tum mahse anu chuan a phaltat lo nu ber thu chu tu manan hial ngam thlat silova nilenga arin tur chu tomato le fangma chu anita topani Nalani chu na a kalpa in a chanu chu alam ko ya a phone battery chu alo lo to vial te mu chuan kara charge mai han tuma mahse charger chu alo kal tlat lo man mo takin an na thona company thleng man tur chuan atlan ta vata hetia man mo em na chan chu anu khat akal na chin chu a phone na alo mu thei veka message thon huna a reply vat lo chuan anu in a shimang ti a hlawani man mo taka geita alu nuwa coffee zorna chuan plug all mu in awa church ngalani mahse chutia akun duk duk lai chuan tlangbal pakhathi alo lut ve hlon maya he tlangwa nge hi ani nalani nun thlak dang lam tu tur chu nalani chu coffee dora thoke mo ala ron ti ringot zuya sedadan espresso du thuran sei chuan nalani chuan magdi tok hiana ena chairman fapa ani ti hailawa anmit le mit chu intongin anin en wangwang nuwa Nalani chuan siam sakatum ta coffee dora thokani lawa wang chuan a chevel chu a boy le a
aje swal rum ti Sedat ta chuan muin anuya ti za angreng le maya mahse man mo taka local tura message don le ta ka chuan Sedat ta chu akal le dadaya nakina chuan nalani chuan ba chu man kalpa chuan achanu bilurin hena thil thleng vel chu shila achanu chuan kumsom ni panga upai ni ve to sia ngaihzawng poila nei lo tin ni ti na lo nui zata hetia remote chuan ngaihzawng mulawang ati le chuan nalani chu ein ngai to ta vung mai mahse adu danin anung theidon chuang lo ti sha in achanu hna chuan thil dang ngai to tur kanga lutuk ngaihzawng ka boy man lo ati da ya amai ro chu ba chu malo om ve Sedat ta fernu selini chuan atu soi chu alo she phatlat mai nalani ang mishing ler lo lutuk le che film khur lutuk chu anu chapa ko puya ta na du tatlat mai le Sedat ta hi hausa in filviao mahse fapani nei to minu pui le ngal nen chuan anin ngaihzawng tlata apai na sha chwa chuan angai dan anilo em ani minu pui fapani nei to chu takara inurwal nen inin ngaihzawng ti himi in shadar ta se kan mual phau tur zia hi sha em ti hawin nula thiang him takle fel tak zong la chu chu nupuya nei watang che ani lo jong ka tui thlarang che ati zuita Sedat ta chu anu hne na in soi fe in khami che chu kha amangai thu wa soi mahse anu chon alo tran hlek si lo atan chuan ril ru siam thiam a har nge mai chumi zan chuan angai zong kanai nen chuan parka kala in mu in apa in nupui nei vatura anor na te chu ashil ta feka mahse arin lo takin kanai chuan apa thu chu oi tura lo changin tupo nei la kan in mangai reng thodo na lom atini afarnu selini chuan apa in atui thar mai lo hlau pui hleya apasal ne na chuan Sedat ta tan mei cha kan zon sakangai ti in puina adil hialani ti chuan nalani te chandun ti ti lo sha ta chang chuan nalani chu wa umzui ta ngalin wa komnel chu tumta elevator an chuan ho lai te chuan nalani pian te chu uluk taka alo thi thlai nuwa khoi department tangi atho ti azota nalani chuan thataka changin interior design team a atho thu chu alo shil ve mai buka elevator atangin an chuak cha tia selini chuan HR ho call ngalin nalani resume chu la chuak turina cha ngala ina ho nuwa po chuan Sedat ne na chuan kalvatin atan mei che thatak tuna abial nu aya chafe a mosak thu chu shil ngala mahse Sedat ta chuan kanai cha mangai thu in alo changlat selin hinrim lu tuk chu apuak ke lo chawani zanri an ki lai chuan pa ber chuan nalani resume chu endau dawin aming top chu a sha to nu angkat hian sha anwaya thok to pakhat ming top nen a in ang ti angai to chuak ta selini chuan henu hi Sedat ta ka tu em wangin dot war soin Sedat adulu tuka mahse soingam lawa atia asoi zo cha tia Sedat chu alo lut man tlat mai apa chuan engwangin nge henu hi idu ti min shit mai lo ti in zota Sedat ta shil hailu tuk chu angoi ringot ti chuan engdanga soi ma hawin apa chuan phone chu la a nalani pa chu akol ngal ta mak mai le nalani pa la chu lo thon na lo khatin nalama afanu chuan thil ti swal anei ni alo ring ngal ngota enga ma chuan pu ber chu ngai damadil ngal sok mai mahse pu ber chuan chu tiang ani lo ti soin ka fapa hian ifanu kha adu in angai na riaw maya anin mu iphalem ti kalo zo che a ati chuan nalani pa chuan soibai tur ka nei love ka fanui na du le du lo ni mai ti in alo chang ve ta chuta Sedat ta po chuan apa thu chu nial ngam ri lovin nalani chu ama phone nge chuan avakola atu zana zanria kilpui tur chuan ava somani nalani chuan apa chu ena anila alo bungut mai si ti chuan Sedat ta somna chu apom ta ni apa hian Sedat yan zanri an kil chu rem ti mahse anu eru in alo rem ti haulova nalani chu in chunga chhotirin apasel chu a hauta ka thu mulovin thilin ti tlang ha ringot mo ati chuan kan fanu himi pa ngai nun angin nung se ka du ve a pasal de nei se chung kwa din ve se ka du ti in nalani pa chon alo chang fel thlap si acha na hian anu pui thin chu ati urzwal ta ka fanu ke enkol dan hi pa ngai lo wi ti mo khothim nuwa ka chwa tir lowang mel shat lo nen le ngal ti in chokal ma chon a phei ta daya bungbel chu ava pai ke ta fak mai le pa ber chu logalin an fanu enkol dan hi over ma thin thu te soin an kumatam tial tiala pasal ne ya chungko adin velo chwa mi pa ngai ani phave lawang ti in anu pui chu a shil keu kewa ato pa chan anu pui chuan athu soi chu apom pui ve chanta nalani po chu lo zam ve le in achhianu chu chanchin a shil wata achhianu chuan alo phur pui hle mai avoi khat na mi panen an chuak dun don chu ani sia
Nalan ni chuan omdan tur chu soi tur po she don hau lo ti she thiamin mi pabula omdan tur ang te chu a shat ang a shil ve mol mala ti chuan rei takan in shil nu chuan nalani po atla muang ve deuta a atu ka chuan dan ngai te bukin anom pui nu chuan buala in corset po anu chuan hak tir le nge ya anu hi ni dang a phun angin phun to lo ma se corset ro ni dang aya to tin a hak tir thung nalani chu a lau thu khop maya a lau thon lo ta tong chuakin anu hne na chuan I phal lo chuan ka kal lo mayang atita a ma se rin lo takin anu chuan kal lo turin thu pe ka pitlat lo in khoi tir re re suang che I in khoi tir chuan a poi tur zai shat ka ti ina cha ta ta ya nalani chu a lo bung mut ringot atet la ya anu thu oi lo ra asing khan ala ngong phatlata ti chuan nalani nu chuan thingrem monga tang hian korfal war vekla chuakin mitui tla zoi chuan a ko a afanu amangai emawangin a enkol dan po a khau ti chu shereng ma se no infa amangai na chu athuk em boxi ariru chu shiani om takin apasal chuan run ko in arun tem hiarani chumi nu chuan nalani chu kovin kor chu a hak tir don ta nalani chuan a kor hak lai chu han phela kumtam ta kor setin alo shena nu ma chu a hnung zanga lang ko ma se apun ngam haulo anu in korwara pek chu a hak zo chuan ama ngei po moe in ti ngei mai dar thlanga chuan in enin anui ve hialani apa chuan akal na tura a thla lai chuan ngil nei takhian idu lo chuan nei lui ro ka ti chuan lavanya o ati zewa nalani chu restaurant chunga alu che chuan Sedat chuan alo en wanga aruk tak chuan chelawati kher mai Nula tam tak ma a lo in la ve viau chin ma se nalani to na chuan lai che ve viau in soi tur te po aba ve noi maya ma se an han in kom ve nak nu chuan me chedang nen ate thei ta tlat lo han in ngaihzawng hal em lo ma se atnor ta bik hau lo mai me chingoi choi tak le zaidam tak ni in nupuya tam po nei se an boina atam don lo ti a she thiam maya ti chuan zanria te kil zovin po na chuan an chwa ve ta a mahse chansin thar la khom tu te chuan an lo muak tlak mai nalani hne na chuan zo na tam tak zo tin Sedat bial nu thar ani le ni lo te chu an lo zot nak ani heng chansin thar la khom tu te hi Sedat pa le farnu te tir vek ni in Sedat hi anni wang hian tal buai sela nalani chu nupuya nei wat sela an du ni ti chuan an du dan ang tak chuan Sedat te pahni chu in kop rem khap to thanin an thang ta renga Sedat chung na chuan nalani chung te chuan in a leng turin an som zom zat bok mahse nalani nu chuan an kallama chuan Sedat chu zak thei lawati thu soi chuakin afanu ne na an foi khat in mu na chanchin thar la khom tu te a ko ngal ngam chu mak ati thu a an pui hlaklaka an thlen vele po chuan nalani ne na chuan inin nei ma chu akut mor pon in khoitir song che me cheng zat nge lo khoi to ti she si lo ati sapa in chunga an han lu ta pindana chonga Sedat alo chwa po chuan nalani nu chuan afanu chu akai nget sau maya achazia chu midang zong chuan lo mu in mak an ti hlea Sedat pa chuan nuaman tilawang ti lavin eitu de chu ei phot turin ti ma se nalani nu chuan kan chaw ri emai kan lo hadam ri ange ti in afanu chu akal pui ta dai mai nalani pa zaklu tuk chu Sedat te chu mu a chuan annui toy tap ringot nalani nu hi mi khirkhyap ani na angin mi ina athen rengin ama bed cover le in ti faina manruwa te chu a in ken thlap zela hemi tumpo hian suitcase atang chuan in phorin a chengal sot mai apasal chuan ning thin viau ma se ti ngai na vakasha der boxi lo nalani te po chuan ompui nu nen chuan apin dan tura chuan an lo boy ve hle a anu du dan angin bed cover te chu an lo thlau ve mot mai anom pui nu chuan Sedat chu mel tha ati thu soi chuakin nalani ne na chuan ikum ang chu la ni la chu pasala tar kan nei ngal makang ati vela nalani po chu anui ve suk mai mahse nalani chuan pasal kan nei dai tu chuan kanu ka kal su na ngai dun sio intin mi ka tom khu chu ang alo ti de hu lelama Sedat chuan abial nu ka nai chu phone a te chuan alo la berenga chol an man na vela post te chu mu in akyang om ve chak thu te chu shil vela Sedat te chung ko chung chang hi han bi chiang lukila pa beri pa house tak ni ma se a in ren ema Sedat ange po hian karman to tak khalin lei the ma se karman tlo mitlang lon khalchin akhal angai tlat an bal ho te chu pa berian an ompui pa chu en dik tir ngat chinin shampoo burwa kan pai te chu arwak tak em ti te a check tir thlap zel toilet paper po azo rat lo chuan ala chuak le mai zelani an lai te chu sensor vek ni in an omlo na lai chu a in off zela
an gas le electric man zat po ni tin a chin chha tir zi ani hengte mai baga hian tu chuan an ei tur cheese te chu an bu khlapa gram khat lek pon lo tam se an la he khlek thin sita te po hian an ei le in tur chu an chara an ti khap khap angai china ning hle chin ma se ba ber pu kora glu ma chuan ning lo ang an la ngai si nu ber po hian an pa ber dan siam te an ning thin le a designer thom no te chu lei thur thur ma se pindan shana an pa mu lawa ba a ha in abun ngam der lawani Sedat po hian apa laga hian thup nei ve in garage chu ashanin na ya chu ta chon apa le phallo karman to sang sang chu a hung dul maya a thin rim chang le anin zwal chang chawin chu po apa mu lawa chaw ala khal chuak ngam zui hengwang te po hi anima na Sedat hian mi nun a o em ema mi nu pui hiala ngai zon tak ni nalani te lampo chu an bang chuang lo anu chon afanu ke korte hak tur chu a in bual hlan chon alo king rana nula ve wai to ani wangin ruaka nu te le ompui nu te mu han in bual chu nalani tan chuan anuam to lo viau a in bual zo chuan anu chuan korset chu ni dang ang buka hak tir le in amma ai zonga to tin a hak tir le danghala a hak tir pa te chuan zoi te atong train an chung ko an min chat lo na turin pathian ne na antil mol mot mai ni zanria kila lo hun chuan nalani chu anu chuan akyanga thutir hantum vya ma se sedata pa chuan afa pakyanga thutur chuan lo ruat wata nalani po chu thoi takina thu ve mai boka sedata chuan amita a han en po chuan a en thangam lo anu in le lama tangin alo me reng ti amutlatani chuta nalani nu chuan chanchin thar la khom tu te che dang kha asoi chuak zewa khatyang te ka anfa te voi khat in mu na a an lo phusa kha sedata thiam lo nia ngain adim hle ti asoi chuan sedata nu chuan lo changwata sedata chu an soi thinang em mi suala ni lo ziate midril rutwang takani ziate chu alo shil thwaya nalani po chuan amma a an inkom na atangin mi sual ani lo ti sha in sedata nu tu soi chu athlop ti alo soi ve tlat bokani chu ta le anu mit me atang chuan alom lo ti shathiamin a hlau thong ta hle mai a hlau thona luata akut chu dokana ada pa chuan sedata kut ala sizui anu thinrim chu in sum zo ta tatlo apula no chu titluin ka chaw mai kalo han mum mayang atita a ma se sedata pa pukora klu chuan zanria chu kilpui sham turin athlem tlat si mi khwal zo kani na laya atnial thlozo telewa thla te la hovin zanria chu hlim takin an kil ho ta ni zan aloria nalani chuan akor se thak chu anu hne na phela handila budna em chuan a hak ngai lawa wangin anu chuan a phel sak mai tura angai ni nima sela anu chuan phela lo phal tlat lo sedata kha zanria local ta se tia soi chain zana tu pon kongka lo kik se keima kani lo chuan hon sak hau suang che ti ina cha bok sedata chung kwa ve thung chu sitting room a lo in mukhomin nalani te an mu dan chu an lo soi hawa sedata nu chuan nalani chu mawata na du zia le ami zia chu tha ati chi ani zia te chu asoi nu in an pa chuan nalani nu mi zia ero makati veu thu in a lo chil nana entine motakhian ami zia kha shia thiam haran ti tlang viawani zanlai alo nai chuan nalani nu chu amu hil theita tlat lo mai afanu pindana chuan tu emu an lu dru don tlata sha in avabi le chira an pa chuan mu mai turin lo khak ma se aril ruan wam thei tlat lo cha bisperan ne ya lu du in kan fanu kha lo khoi bur bang ta se engtin nge nyang ti in apasal chu atnial tlat mai se an pa chuan tong kamin thei to pin athlem zan khwaringot donani mel anni chau hi mu theilo an lo ni bi khau lo sedata po chu ceiling en tlok chung chuan lo in ngai to ave kewin a mei che mangai em kan nai le achung ten nei tur anti nalani te pani in kar chu a thlan felangai si hoina lamjok tur chu abang bo ri viau mai CMS Holidays Dubai Tour Khovel ram shanga izin to ani thei mahse Guinness World Records zali chuang omna Dubai khopui hi ila to lo ani chuan mabak ila nei ti na ani CMS Holidays chuan Dubai boruak nomlai November thla hian Dubai group tour nei kan tuma hengte hi tlo ani ang Khovela in chong sang ber Burj Khalifa pangpar huan ro pui ber Miracle Garden pangpar maktadwai za somga chuang omna Khovela 7-star hotel omchun Burj Al Arab Palm Island Palm Jumeirah tumna angmaya thliarkar siam chop desert safari thaler vai vut mun nuam taka kar changkang takin kan fangkwa lang
hengba ka hian mun dang rangka chak zorna mun puite kan fang anga adu tan Abu Dhabi khopuya Ferrari World le mun dang afan the bokang booking ti na mun CMS Holidays sikul puikon mobile number 9436353101 8794631467. Nalan ni chu kor fol moi tak ha in mi pui lamu pupkara chuan a thua Sedat ate ompui pa chuan phekhok moi tak churon kengin aron buntir thlap mai chuta Sedat chu moi taka in thuam chung hian ron kal hnain aban vel chu a ko chung tang chuan ron chu hliau hliawa mahse anin fop don cha tia Nalan ni chu amu manga tang chuan har chuak zok mai atiat lai tangin anu in a control ne em a korseta hak tir tat thina skula voi khat a phel awangin anu chuan shemin zun a che hiala azun che wang chuan anu chuan bathroom a tuin a lei hu vek hiala ni kha hengte wang hian Nalani chuan amu mang ringot po chu swalian tak anga ngain bathroom a anu ti dan angin awa in ti hu vek ringota amu mang wang chuan a swal ta viau anga a in ngai manani anom puinu inaron mu chuan thil omzia zo thuaya Nalani chuan amu mang te a shil nuwa anom puinu chuan info mai te chu swalani lo zia shilin in thiam lo reng su imu mang mai mayalani le ngala ti ina nem thei rama mahse zingkar ma taka an pindan kongka chu Sedat ate ompui pa chuan ron kikin Nalani hna chuan puberin a ko che aron ti tatlat mai Nalani chuan a puber ko na chu nar she hle mahse anu in tu ma kongka honsak lo tur atcha kha azom lo ngam boksi lo reilo te hnu chuan apa in ron kikle ta a apa chuan mi khwazo kan ni a puber thu chu izo mangaya lom ti in anu hne na engma shil lo tur thu atiam hnu in Nalani chu kal turin a shila chuta meu chuan Nalani po chu in siam sok sokin puberin na alo thona chuan a panve ta a puber chuan chang alo siam mek ti a hmu in awa pui ve ngal maya puber po chuan Nalani chu chang siam dan te azir tir ve pa zela anti ti na kara chuan Nalani chuan puber hne na chuan zo na azot lo thei ta lo pa hausa tak ni in adu dan dana a om der theilaya ama nge in changa siam mai chu mak ati tlatani enga tunge ichia lo te isiam ti mai lo ti a hazo chuan pukuroglu chuan a chan a han shila pukuroglu hi chung ko har sata ka tanga lo chor chuang ni in an unaw po pasari layan ni a anre thei pialama anu chu ala ri se lo em mai si sutia anu na thok theilawa a om miau ta ka wang chuan zingkara mi tho ma a thowin chang siam na a in lo da thina a lo chu atlem em awang chuan in ren taka an om ringa ngai thina he a in ren na hi pukurok lua chuan chomnung zelin anu puile fa te hne na po in ren turin thu apeta zelani tuna chuan afa pa po puitling ni ve to in nupui nei ruala lo ni ve to a Nalani hian pasala nei nge sela adu thu so in chung ko thata kan dina be se ani anti ti pa thingpuyan ina van chuan Nalani zun chu chuak em maya mahse chu pukurok lo chuan ashat pui ve si lo le wak pui a som le ta daya Nalani chu azuna chu to em awang chuan kalpo akal thalei thei to lo ngeng he ni heti la ya Nalani nu chu lo harve a Nalani pindana traina chuak dai ti ashat chuan a thina ur ngar nge mai anpa chu hawin a an khum nga shepa mahse anpa chuan lo thon tur om lo thu shilin alo hnem ve a amma ero chu nu pui ang che deu nei chu zaidam top khok tan po do thei tak om reng chu haraniange pa ber chuan I over lu tuk tin a vin ve ta kok mai Nalani zun chuak lu tuk chu lo tlan hoin anu hne na chuan a corset chu pheladiela mahse anu chuan lo phalle tlat lo
Nalan ni zun chuak ti ngai na shilo chuan anu hnena chuan tumi pa ma inan khoilo thu chu soin Sedat bul na ya po ko omto lawang ti na tiam ta hiala chuta chau chuan anu chuan akor se chu phel sakin zuna phalta shramani nakina chuan nalani te chung chu an holo hundon ta a Sedat te chungwa nen chuan thu khomin in thla liam na thuwan soi khom lai chuan nalani nu churon tung chuakin zingkara afanu pa brin alo chua pui dai chu om anglo ati thua soi chuak ta phong mai midang ho chu in en shak mahse pa ber chuan huata alo la lo hlo an fa te chu in hwal vat se adu na chuan amu ta ti fu lak lo tlatnia nge chuta an fa te chu ani nil jok nan ti in Sedat hne na chuan nalani chu pona fate harpui turin ala shil zui nalani nu mel chu mu thei khopin adanglam le ngala afanu chu shwai chwa phalo le mahse an thlen na pa chu anial ngam der si lo Nalani chu Sedat zui chuan a han chwa ve takna anu ina phaldo lo te sharawa chuan akal hlangam tlatlova anu mu pha ka chuan dingin Sedat po chuan me chedangang ani lo thu chu lo shil ve mela Nalani chuan anu chu avamel le zeu lai tak chuan Sedat chuan zungbun moi tak mei chu phorta anu mitmeng chu Nalani chuan va en le in apom puyani ti shat taka anu deu suk nuwa cha zungbun po chu a in bun tir ngam chawani heta chena hi chuan Nalani po a hadam ta huaya aswang to anate chu atakin alo thleng ngei dona ngain angai angam to hle mahse mi patong kam thana zongi ro oi duak chi ani lawanya nge Sedat chuan angai zong kanai chu apa mu phak lo ina chuan a shwai le ta kanai chuan Nalani a thiek ti Sedat chuan sha in thlemlung oi vela hantuma mahse kanai thinrim chuan a beng vel mak a thinrim po le Sedat chu alom sau ni in alanga chuta kanai chuan Sedat chu annom chen thin na pindana chuan shwain nuaman sen le ta vela Nalani ko tak zungbun man ta utak chuan a chanu chu a en khal deu sera a chanu chuan anon in thlak danglam na chu alo lom pui ve nge mai mahse Nalani chuan chungril taka hlo na le rin hlelna alani chu soi chuakin engtika emo atop te don anga angai na te chu a shil ve a amangrama Sedat a mu dan te le mu mangram nuam ati zia te chuan angai ati thatlo zia te shil ve a achanu chuan chung te chu mei chetin mangalom ti in alo hnem thung chumitlai chuan Sedat te chung chu Nalani te chung tlo tur chuan an vocal ve a press ho chuan kongkabula lo muak thup to in lu har sa khopin an lo chim buai ngala Nalani chuan in chung lama lo muak ve in akor se tot lutuk asiam that zeu lai chuan anu chuan alo mel rum le man to ti chuan an han thu felta ti a Sedat pa chuan Nalani chu an mowata na du thu chu han soi le a anu chuan ngai thlak shiom atile tan viau mai mahse apa ve thung chuan arem ti thu lo soi thungin Nalani du thlanna ni ro se ati chhun zoma chuta Nalanin angai dana soi ve ngakin an en ta thup mai anila chuan anu phalna lo chuan engma soi ngam der si lova anu chu a han en le te a chuta anu chu alo bu ngota ka chuan anui ve suk ngam ta a mel omda na tang chuan an thurel chu apom pui nia ringin Sedat te chung chu anlom ve vur viau ti chuan an chung te mu lai nge chuan in hwalna zungbun chu Sedat chuan Nalani abun tir ta a Nalani chuan akut chu lakir le zau thin mahse anin bun tir ta thawa Sedat abun tir huna thlen po chuan akut chu khoifu pal a hlauni om tak hian achizia chu akhor hialani apa chuan amit tuitling liao chunga Malsawma hlanin Sedat hne na ero chuan afanu chu lo enkol thaturina cha anu ero in engma soilo Sedat chuan anu pui chu hria chan le zwalna ti in shwai chwa a hanrota apa chuan rem ti miawa wang chuan anu po chuan hnial ngam talova mahse afanu chin chang chu a hriat vek a tul tlat phone ken tirin an omna chin a hriat zelna chekarada a phone chu callin off hau lo turina cha bok a insiam fel nu chuan pon lama press ho kalpelin Sedat kara chuan an in phur chuak te shama mahse anu chuan phone call alo ngai thlak renga wang chuan Nalani chuan a chung kap po a film khur hle chuta press ho chuan kara lo zuin camera te chuan an ron la chuaya Sedat chuan thlaphang lo tura shirin akut chu wawon sakatuma le lama lo ngai thareng tu anu chu angai a thalo zwal nge mai Nalani la chuan a phone chu Sedat an amu a hlau le a hubbe na lama anu chuan engma sha theitalo hetia thoma sha theita lawa pe hi chuan in lama alo in seru em to ringot mai ni press ho tlan bo san nan Sedat chuan atom ruk na chen building a chuan shwaya tumta a in chungan lu chuan Nalani chu akor sa tha gawang chuan thokhar sa ti to viawin Burcu malu lo ka ngai thu chu soya chuta anu chuan Burcu ma thil thalo anti ngei to don anyang ti alo ring le ringot to afanu chu akor sa thak tir wang chuan omnuam lovin alwak bor ti a silo phone atang chuan ron vin vakin chulai mun atang tlan chuak tur chuan thu aron pe mol maya Nalani chu alwak zo chuan abul hnai thil om chu a mu ve ta
toothbrush pahnih leh hmeichhe makeup lo om niai a hmuh chuan theilo chuakin Sedat hnena chuan thil om zia zo chian awatuma mahse a zonna lama rin lo takin pindan pakhat khum le chain vel lo om na chu a hmu le ta si Sedat chu lo lut ve vatin soitur pu a hai cham ve viau chuta a corset ha merlu tuka wan chuan Nalani chu atlu ta top mai mu manglama Sedat nen an lo nei mek lai chuan har chuak zokin ama pindana ngei chuan alo mu to a Nula chuan a fanuin a thiang hlimna a hlo to ani ringin alo thatum le bur to maya Nalani pa chuan theito patong thlamonin darkar khatlikani khan chua eng man ti man lovang ti in shil ma se no ber ngai chu a tha thei tlat lova anom puinu hnena chuan Nalani chu bol fai tura ti in ataksa chu uluk tak endik sak turina cha bokani ti chuan ompuinu chuan Nalani chu a bolta a ataksa chu uluk tak en pa in a hma zana thil thendan chu a zot vela Nalani chuan amanglama Sedat a hmudan te chu a shil ve mal mala an thu soi chu anu chuan lo ngai tharu rengin amanglama anin ki stan vela soita ka phe chuan anu chu a puak ke lo chawani a in bol zo chuan in siamin nalama kala lo huna a chanu chuan ron som le in kara chuan dun an tum lai chuan anu chuan Nalani chu pot shangin kar shana chona chuan tir tadai mai khoyange min shwai don tia anu zo chuan damdo in lama kalpue tum thua soi tadai maya Nalani chuan anu chu adam chalawanga in entira tume moti in a khalchak ve sawa mahse hospital chunga chuan me chelam doctor omna laman pan ti mu chuan a hun kal to a shom ati deuh chum kha she chuak ta kumsom kalta khan abeka anu chuan movie ticket a mu awangin mi panen an chuak duna angai tlata a chanu ticket ani thule akal velo thu a soipo chuan anu chuan a oi tlatlova doctor hnena shwain ala thiang hlim le thiang hlim lo ate sir hialani tuna po chu tiang bok chuan a thleng le don ti hriathiamin Nalani chuan a huphur ngei mai ama ero chu an doctor chuan Nalani phalna lova endik chu a theilo thu soin anu hnena chuan a fanu chu ring tok ve to turin a zil hlak nge a anu la chuan zam ei lovin no pangin chu tiang phalle phallawan nei turani lo atile shop mai si Nalani chuan shele ma se doctor ma chuan mi tuitla zoi zoin amut angai ta ani